December ni som pakwa sangkha zakwa somsari le pakwa zingdar ni aritoa an fanula holo wangin Albert F Martin ko le Janet Martin ko tenu pa chuan rulru amang to hle mai an fanu chunga enge thleng an thelawa heti chen athang bo tamai hi anu le pa tan chuan tui taka han mut thil san bor chi chu ani lo reng ani zingdar ni pel freta Albert chuan police ofona an fanu chanchin tlang puya hrilta a police te po chuan rang takin bo zuya Albert nge po afanu zong tur hian a inkhal chuak ta a dakar ni donan zon nuwa chuan police te hian Albert ade chung ko motor chu bazar na hun pui pakhata motor da na huna an va muta a motor chunga hian Albert fanu pon va muta boka liam na tak tuarin alo thi fel der to thung ani Albert fanu motor chunga thian char hi Michelle Mario Martin ko ania an fanu pani te zinga ano pangjok ni in October ni ruk sangkha jakwa somruk pakhat khan a pianga no pangthlok thajat mai arwal puite zinga po fingfal nal kan tiang chi hian yome skula kaltran tira tangin lekha thiam thei fu a ang klasa po van tlang chunglam hlira om chho chara an zirti tu te hriat lo pol tak ania ama point school kal nuama tin talena nei thabok sia arwal puile classmate mei chidang te point hi chang nei rum thin high school hi Kennedy High School a aluta high school a po van tlang chunglam ani chhota zela an zirti tu te point a ruk tak chuan an chuangin an du sakrovio bok ma se zirlaino pangdang te hriat tur khop chuan an tilang lem lo thung gymnastic na tui viawa an school gymnastic squad a po tel nge a inti siakna an school ai oina chuak fo thin hei baka hian zai po lo thiam phian boka an school zai po la tetelin a tholok ber pol ani pha a hei mai hi alani lo lemchan po tui viau boka kan soita kan khan talena nei that em awangin lemchan lama po duai lo hle lemchan do sana han chevel po mu anuamin an tu teril ruwa ne thei fu rowa a high school luna hian mel hriat lon omom love mel hriat tu nga fu e ti lo chuan mei che thrian ero anei mang hau lo thunga hei hi a hrachiang tu te soidan chuan mei chawin an kom that du lo na chan chu thik na wang ani ber ome Michelle hi a mel tra a pian lo dik boka inche thiam viau boka mi pa hoin an star ron ve lai train lekha thiam ba ka talen alo nei thale zel bok nen mei chedang tan chuan thik tham chu ni ve hrim ome Michelle hian tum fel takanei sa a high school zo nuwa university a lu chung zomin in chung design moidan vel zir atuma hemi tur hian thei top chuain an school activity ranga atel ba ka azir lai ngor takin azir mek ani December ni som pakwa saka zakwa somsari le pakwa khan an high school zai pol te chuan lazir pain zanrian kil hawa Michelle po aphur berte zinga mi an hial ome kordum le phehok dum ain bela scarf dum orange jacket buang haboka ain me le mai mi pa ho point an lo thlir zui de vong hloma mei chho ero an thina lo rim trun thung lim takin zanria chun han kil hawa an lano pangtlang boka an tong du hlom bar khop mai tong anin chu bor hloma zanria zo chuan a moi to kanin kom hnu chuan Michelle chuan part time a thona tunhai lokan honthar shopping mall lian zet mai Westdale Mall antia chuan thlasik huna hak tur kot le tuma a thian nu pakhat chu kalpuya somji boka ma se thian nu hian ti tur poimo dang ane wangin a kalpui talo thung an tha thona hmunani tho awangin Michelle po ama kalmai chu a hrelawa ama chuan Westdale Mall lampan chuan a kalta a thom hnoleina tur dollar za somriat ak ve trat boka Dorovatlen chuan a mel hriat tele a thopui te nen an in beluama ti chuan a thomno le tu chuan a mel hriat te ho hi kal santa a heta a bazar hi a hotelo khania a pa le police ten an zong zui ta reng boka Michelle hi hemizan dar riat le dar ko inkar khan he shopping mall a tlere uzon na dor kota mu ania hei hi adam lai an mu nunun ber tum chunita ani kan soita kan khan police te hian zingdar li vela Westdale Mall a motor park na hmuna Michelle ruang hi a motor chungan wa hmuwa a liam tor khan at em awangin
ani ang mei chiom nem tan chuan handam chua pui chi ani mol lo man ro hriam tak mangin voisom ni le pakua lai vi ania a hmaya te a ngonga te a oma te vi ania hei baka hian abana hliam na taka tuar bok abana hliam atordan en hian ama vittu hi alo beilet ve na sa hle a thei top chuain a indang ve tang tia hriat theinin police te chuan an soya motor pona hian thisen hmu tur awm lo wangin Michelle hi motor chunga hian vi hlum ani thuan soitel bok medical lama mi thiam te chuan Michelle hliam an endik hian a vittu hian chemte ni lovin man ro hriam tak engemaw tak a hmang ni nan ngaia a man ro man tak hi chu an soifia theilo thung Michelle thattu hian fingerprint engma a hnut chi lo wangin a fim khur hle tia hriata Michelle thalai po hian glove bun ngei ni na langa mitam tak chuan Michelle thattu hi mi pa nge ani an ringa ma se fin fiana engma om theilo awangin mi pa nge mei chi ani police te hian an soingam ri lo Michelle beka hian a poisa nei ang alo ma wangin a thattu hian poisa du wanga a tha ani an ring lawa tina thomno pakhat ma phel sakani lo wangin pong sula tok lo nin police te chuan an ring boka an rin angei hian medical lama mi thiam ten Michelle taksan en dik nu hian pong sual ani lo tian nem het ta boka heti ani chuan a thattu hian Michelle hi amimal takina ho hle ni na langa hei hi voisom hi pakua lai man ro hriam tak manga avina hian ati chiang viau ni in police te chuan an soi Michelle thi dan chui zui anga ya ma se hau tak don hle mai police tan evidence om mi lo tluk ania khoya tonga bultran tur nge nianga engtiang hoi zonga malak tur nge niang ti po an lu ti hai tham matling ama saberatan media lama an tuan ta a Michelle thattu ni o marin thei hria piang in police ne na report tur tin bulan tran ta a mi jan hi chuang in police te hian ron phone tange ya police te point mi se tam thuan zot fia thu zo fia mai po du tok lovin call mangin do dan soilo thlengin an endika ma se han hlin chat ture ro an thre theilo thung heti lai hian Michelle thi dan chungchanga thuleng wa ka tam hle maya a thenin Michelle hian tha tuma wona voi tam tak a thi ma kha na dong thrin an tia aoi pol po tam takan lo mana hemi chungchang hi police chuan rang takin thudik lo ani thuan puang ve ngal vat thunga a thenin Michelle kha thattuina kalsan hnuwa midangin an khoi vele ti ten sui boka he thu hian mi beng aver hle maya mitam tak ngai tuana hruai koi mana hei po hi police chuan rang takin thudik lo ani thuan puang vele a police te tan po thuleng wak tam lu tuk hi a boi thlak lek jok ni na lang an hu de wa chuan poi khoi tu ni thei tura an rin mi papakhat chu thu an zot fiata a he pa hian Michelle tha ani ma khan Michelle te chen na khopuya mi che pakhat alo pong suala afa te tha alo vo zui boka midang rin hel mai turanom tak si lawa chuan he pa hi rin hel tur ber po ani na lai o mo me police ten thuan zo fia chuan he pa hi a phana sa hle a Michelle chu a hriat ngai lo thu le a chanchin po a hriat lo thu soin he poi khoina hian in ham hnoina pakhat ma nei lo thu a soya tin a hnuwa DNA test an nei ta ka chuan he pa DNA le Michelle tha na hmuna DNA an hmu chuan mil tak lo awangin he pa hi thu boi siam sakani ta lo huna han liam le dewa juni som pakwa sangkha jukwa somriat khan Michelle thattu huanga in soi mi pani te thu soidan atangin Michelle thattu hi a hmel ni o man rin chu lemjek thiam man zia tir ta a heng mi pani te soidan chuan Michelle thattu hi mingo kumsom ni mi vel fitruk vel sang keji somsari panga vel rit mitmeng por ram lukir ni na langa hetiang tak hian lemjek thiam poina lemajiak tarenga he lemjiak mang hian police chuan bulhanan tran thale ta a mi za chuang zet chu thu zo fian ni le a ma se an be se angin engma chui chua tur ero an nei thei tak lo thung hetia an malak na piang a fu thei tak lo wang hian police te pon be ya dong rum thwina hei wang hian loman te hi siamila tu te mosum du hian an ron report mai lo mo ti be sein Michelle thattu hria piang hena US dollar sing khat pe kan tiam tangot maya an sum tiam za thia tam tham fu mai India poisa chuan cheng nuai sari chuang dei ani ome heti khopa sum tam thaman tiam chumpo hian
tu ma rengin an hmu thuan ron report lo thung police te point han chui zui zel dan turan thra thiam lo hle a heti chung hian ni aliama thla liam zela kum hial aveita kum tam tak liam nuwa po Michelle thattu hi an la chui chuak thei ta chuang lo an fanu thattu an chui chuak thei mai si lawa Michelle pa thin rim nu tuk chuan a fanu tho na hun le a thi zana a bazar na hun Westdale Mall thu nei tu te chu an dor le a che vela security thatak an da lawa wangin a fanui nan na chan pha tin ko ta thu boy the lu ta ma se Supreme Court la chuan Westdale Mall thu nei tu ti thiam an chan tir box si Michelle nu le pa tan po be tun thak le mai an dam lai nge ya an fanu thattu hi chui chuak se an du te reng nen an chui chuak man ta si lo an fanu thattu Halloween Michelle nu le pa te hian mual an liama Michelle pa hi kumsang ka jakwa sompua panga khan athia anu hi kumsang ka jakwa sompua pariat khan athi thung Michelle an tha tangin kumsom ni le paruk zet aliam to thil tam takadang lam to Michelle an tha kuma naw piang te po tuna chuan nula tlangwal kumsom ni le paruk mi an ni der to boka ma se Michelle thattu ero chui chu alani ta chuang lo arei wangwang ta hle mai kum khadang avelia Michelle thia tangin kumsom ni pasari na chi ani hemi kumsang ni le paruk khan police department a chuan investigator thar pakhat aronom ta hlawa ani hian bul aron tran thalea ma po engmo chen chu aron son nge mai Michelle thattu thisen niom tak chu zir chiangin DNA profile an siam ta ma se an duangin an DNA profile siam hi an du thua samlo an du thu samlo viau ma se ama ai chuan ma an son pui tho kan ti theo me an DNA result chu National DNA Database Combined DNA Index System an han thun sin ta ma se amil pui reng an hmuzo ta chuang lo hei ba ka hian an mirin hlel zual mi za somni panga zet chu an DNA le tual thattu DNA nioman hriat chu ai milem tian an fial ya heta po hian in mil reng an hmu ta chuang lo phur taka bulan tran that le chu engemaw chena ma son nan hmuwa ma se tual thattu dik tak an la zon chuwa thei si lo wangin Michelle thattu zon zel dan po kong bo ta le hei wang hian kum tam tak chu alo liam le man ta nge ani kum sang hi le som pasari lo her chuwa mek chuan ang khol nei te po lo changkang ta le hei hi rem changa mangin Michelle thattu chu chui chuwa ngei tumin bulan tran thale ta hemi kum hian a ma DNA profile lo chiam chu mang tongka in Michelle thattu mel niom tak chun han siam chuak le ta kum sang ka jakwa somria ta lemziak thiamin mita mutu te soidan manga jianen chuan a mel po lo inang lo hle mai tin tual thattu po tuna chuan alo pa ve deuh to dona a mel po lo danglam ve deuh to don boka hei wang hian au pat deuh nuwa mel lan dan turo mang thleng an siam chuak ta tual thattu mel niom tak an siam chuat thar po chu mi pui hmu thei turin an tlang zar ta boka an tlang zar hnu lok hian mana Michelle te classmate pakhat chuan an classmate ve tho pakhat an thuaron thil ta hei hi police te chuan an han chui zuya ma se he pa hi tu ma deuh khana DNA an lo en fia sak to Michelle tha ani chungchanga hian in ham hnoina ani lo tian lo chuwa to kha lo nia hei wang hian chui zui ngai ni an theta lawa an chui zui ta lo reng boka investigator te hian thei to phan chuwa thin ma se thei to pan chuan na konga hian dal tu an nei le thina hei wang hian tun thlengin Michelle thattu pon la chui chuak lei thei lawa an chui chung hian kumalo veile man der to kumsang hi le som pariat alo her chuaka hemi kum hian thu nei tu te chuan website pakhat DNA manga thla tu bul chhuinan ti mai jet matcha chuan an data ne ang chuan an thun nu ta heta hian Michelle thattu thla tu bul niom tak chuan thre thei ta heta tang hian an thla te chuan han chui thla ta zela atopa chuan Manchester Iowa cheng unaw mi papathum an chui lut ta ti chuan thu nei tu te chuan heng unaw pathum te hi uluk zokin an chui ta anen thata aruka an DNA nei dan an ngai tu chara ti chuan October ni somni pakwa sahi le som pariata an duang nge hian mu thei don ta hemini hian heng unaw pathum zinga pakhat Jerry Lynn Barnes an ti chuan dor pakhata cold drink saina ain nan straw mang boka ain zo chuan a straw man chu bol ho bo ma apai ta hlawa
hei hi thu nei tu te chuan la in DNA test na nan mang ta Jeria DNA hi Michelle Cora Thisen kainen khan aloin mil ta thlap ani investigator ho pon phur thar viwa kumtam tak lian nuwa Michelle that tu chon jong chuak ngei donin an thria ani report ya lovin December ni som pakwa sanghi le som pariat khan Jeria na tho na huna kalin Jeria chon va kom ta Jeria hian Michelle an ti cho hrian ngai lo thu soin a that tu phei choni lo zia alo soya ma se thu nei tu ten a DNA sample lak sak RMTM tian zo chuan a phal hau lo thung hetia ti ta ka chuan thu nei tu te chuan Michelle thana hmuna an DNA mu chu a DNA ne nai mil thap thu an soya heta hi chuan chan wak ngai na hre thung ti chuan Jeria chu manani ta a kum sang ka jakwa somsari pakwa khan tu e motha ane le nei lo an zo non le poin tu ma a tha lo thu soin indu le ka DNA chu test ula kani lo zia in thremayang alati fana ti chuan a DNA sample chuan lak sak ta nge ya Michelle Cora Thisen kai nen chuan alo mil thap boxia phatrual lovin Michelle that tu chu Jeria nge ni ti achiang ta a Michelle tha ani atanga kum som thum pakwa na chia poi khoi tu Jeria hi manani ta ani Jeria thu boy hi October ni som pali sanghi le som pakwa ngai tua turati ani seta ma se Jeria lawyer te hian documents enginga moti felnan hunan momo donan friata wangin sontlai turin an dila an dil na hi pom sakin February ni som sanghi le som hnia ngai tua tu chuan thuan ti hluta a Jeria thu boy ngai tua hun po aron thleng ta thua ya a thu boy ngai tua ni lai hian a lawyer te chuan thei top chuin Jeria tan tranan khoa an puna zongjong te chu adik lo thei dan zongjong an soya chak nge an tumru hle ma se Jeria DNA ber hi Michelle Cora Thisen kai nen khan ai mil tlat sia wangin ko chuan Jeria hi Michelle thattu nge ni na nga ya thiam lo chantir ta a dam chunga lungin tang turin a chung thua rel ta ani ko thutluk na hi me ni somni pakwa sanghi le somni khan Jeria lawyer te chuan an king let velia ma se hne nan chang zo ta chuang lo ti chuan kumin kumsang ni le somni August ni sari khan Jeria chu dam chunga lungin tang turin pot chuan a chung thua rel non le ta ani